Chutichuan, tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista, Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min tichhuak tawh si a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawm sa rawh se. Ka duh em em chu Rome hi bung 16 a awm a. Bung riatna hi sikul kal ang chu ni se teh khin ila pawl sawm kan pass hi ang chiahin bung riatna a pawimawh zia chu. Bung khatna Rome hi mithiam te chuan Paula lehkha thawn zing ropui ber a ni e an ti a ni. A chhan chu a thawn a kha Rome Rome hi mi induh an ni a. Neron Kristian te suat a tum a, thah vek a tum a. Chumi lai takin ringtu ten kei hi ringtu ka ni an ti ngam lo va, thi an nei a, locket ah cross lem an dah a, a hnuaiah sangha lem an dah a, chumi hnuaiah Ecthus tiin an ziak a, sangha leh ringtu tih hi a ni a. An ropui sin Rome hi Hritian ti duh dah tu ni mah se khawvelah hian Hritian te missionary tir tam pawl leh missionary tir chhuak tam pawl an ni. Tah chuan Paula lehkha thawnah hian amah hi an lo do em em mai ni. Amah chanchin tlem kan sawi lawk ang e aw. Amah hi Saul a ni. Saul a ni a, mihring danin a sikul kalna chu kemin el hnuai a zirna sikul ah a ni. Chu chu mithiam ten an sawi danin vantirhkote finna sikul tih hi alin an lo sawi a ni. Chumi hnuaia zir chhuak Nicodemus te ho nen chuan philosophy an ni a, an ni an fing em em a. Chu lehkha an zir chhuah hnuin ama hna chu Rabbi a ni. Chu chu anmahni hun laia Rabbi, keini tawng chuan zirtirtu tihna a ni. Chu mi piahah peng lama Kristian lama a thahnem ngaihna chu Farisai lakah Farisai a ni a, chu chu Farisai kan tih chu dan zawm kim tihna a ni a. Thla thuah Benjamin thla a ni a, Rome mi a ni a. Ama nihna mi pakhatah hi chuan a bel tinreng hi a ni. Tichuan vawikhat chu Sitifena khan chanchin tha a hrilh a, an hek a, Mosia dan leh kan sikawkah hi kan sinakawkah hian Mosia dan leh kan zawm tlak tling lo rinna peng a sawi ni tiin an hek avangin Sitifena kha vawm hlum an tum ta a. Ka duh em em pakhat chu in hriatthiam nge maw hrethiam lo emaw ka hre lo, ka sawi hrim hrim a. Solama Paula kan tih Paula a nih hma maw? Solama a nun hruai a, Sawlan a lo zawt a ni. A sawi apiang Sinai tlang dan khan a lo teh zar zar a ni. E Mosia dahna kal a ni he pa hian. Thizia reng a ni. A ti a, Sitifen an vawm hlum dawn khan a thuamhnaw an hlih kha Sawla hma an dah a, Sawlan a lung A enge a tawng thlap a, chu Stephen a thawmhnaw pawh chu a enkawl tu a ni. Tichuan lung an la a, an vawm rap rap kha inhriat tur chu zui mai rawh u. A vawm tu ten Pathian an duh em avangin Pathian tan an vawm a ni. Khalaia Stephen-a an vawm rap rap lai khan a vawmtu leh Saul-a te khan Pathian thu humhim in hrethiam em? Pathian thih ngamin an tan tihna a ni. Chuan Stephen-a pawh khan ka Lalpa Isua Krista Kraws-a ka tan thi a, chu chanchin tha vang chuan thi zia reng ka ni a ti a, a thitu pawh kha Lalpa tan a thi ve a ni. Khatah khan sual an awm reng reng lo. Zero. Pathian hmingin Pathian tan an vawm a, Pathian rawngbawlna an ngai a, Stephen-a pawh Lalpa tan a thi ve a ni. Khalai an rilru kha in zuk man pha lo mai thei. Ka man a ni. A vawmtute khan thil tisual an inti reng reng lo. In hrethiam em? A thitu pawh kha mahse khamia a vawmtuten an vawm atan an tawngtai sak miah lo. Nun an nei lo vang a ni. A thitu erawh chuan a tawngtai sak daih. Ka pa an thil tih hi an hre lo a ni. Ngaidam rawh, ka pa ka thlarau i kutah ka kawl tir e tia muhil ta nih kha. Lalpa ropui rawh se. Hei hi chu ropui ka ti. Kan sawi tlang tawp ang a. Kan kohhranah, keimah kohhranah hian piangthar lova felfai taka kohhran dan leh dun ngaina a upa thawk te hian Pathian thu tak tak luhna tur hi an lo dal vek. Chu chu ni hnawk chu mak ve tak a ni. He Pathian thu tak kan sawi a, he tuna inhnena ka sawi hi ka sawi a tir chuan an hrethiam lova het. Biakinn a darkar chanve ka sawi lai hian biakinn min khar sak tawp a, kan chhuk tawp inkhawm biakinn khat kha. Mahse Pathian zarah Thuam pachaka hall kan haw a kum khat zet chu khuah chuan crusade camping nei ka awm a, an khaw pum in chanchin tha la deng chhuak ta a ni. Lalpa ropui rawh se. Pathian hi aw kei min tan lo, nang a tan lo che. Pathian in a tan ber chu a thu hi a ni. A thu anga in rawn awm phawt chuan in kawng hi Lalpa a hawng zel a. Mahse hrehawm tuar lo turin in buatsaih suh u. Hrehawm eng pawh Lalpa vanga tuar huamin awm ula, hrehawmna hian in nun hi a hneh dawn lo. Thil tha lo reng reng ka hlau lovang. Kan ramah hian ringtuten thil tha lo kan han hlau tlat thin hi kan nuna awm Pathian kan hriat chian loh vang a ni. Davida chuan ama awm Pathian a hrefiah lutuk a, Lalpa chu min veng tu a ni, ka tlachham lovang. Ani chuan hlau bet thin tak hmunah mi bawh tir a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ani ka nunna hi min siam tha thin a, ama hming avangin felna kawngah te min hruai thin. Ani thihna hlim kawng ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lovang. Enge hlau lo kha? Thil tha lo. Keini chu thil tha lo hlau reng reng kan awm a, a chhan chu kan la hneh lo va. Nang ka hnenah i awm sia i tal tum leh i tiang in min thlah muan thin. Zaninah kan za vang hian a lo pau a ni. Hallelujah. Paula chuan a zahpui lo ber kha ti khan Stephen-a an vawm hlum chiah khan a zawng chhang i ti teh ang. A zawng chhanga Damaska a ringtu man theih nan lal hnenah Lehkha a la a, chu lal lehkha king chuan Damaska a ringtu man a phuar a, Jerusalem a rawn hruai turin a kal a. Chumi lai tak chuan Damaska a thlen hmain Sitifen-a'n a rawng a lo bawl thin Krista chuan Saula chu a chhun tlu ta a. Tichuan, Saula, Saula, enga tinge mi tih duh dah? an ti a. Enteh, inhrethiam e, a lo tan ve teh lul reng kha tawh. Mahse, a nun nei lo va maw, dan ngainat mai chu Pathian ti duh dah tuan lo ni reng. Saula, Saula, engati nge mi ti duh dah? A ti, Lalpa, ka ti duh dah lai che ka hriat si lo. Engtikin nge ka ti duh dah che? Ka zirtir te te ber chunga tih kha ka chunga tih i ni. An ti chauh mai che le. Krista amah a rawn nung chu a rawn harh a, mit a thiam vek a, a nung zuituten an hruai a. Damaska luh tawn tirh Ania ten Anania tena an dah a, tichuan Pathianin e Damaska tawn tirhah an dah a, tichuan Pathianin Anania a ko va, Anania, Damaska luh tawn tirh inah zuk kal la, tah chuan Saula i zuk hmu ang a, a mit a mi phuhlip a tlak a, khua a hmuh leh theih nan zuk tawngtai rawh, a ti a. Tichuan a zuk kal a, an lu chungah kut a nat a, an tawngtai a, a mita phuhlip an tla fai vek a, a hma mita a lo min kuau lai chuan ni leh thla chauh a hmu a, Lalpan a ti thim a, Lalpan a ti vang leh chuan ni chauh ni lovin ni phenah khian ni siamtu a hmu ta a, thla phenah thla siamtu a hmu a, leilungah hian a siamtu ropui zia a hmu ta a. Tichuan Paula chu amah a te ta a, Saula chu amah a te ta avangin kei chu Saula ka ni tawh lo ve, Paula ka ni ta tiin a hming a invuah ta a ni. Paula tih chu pate reuh te tihna a ni. Aw, Saula tih chu mi ropui palianpui tihna a ni a, Paula tih chu pate reuh te. Tunah chuan kei chu maw ka va te tak em, aw engmah ka ni ta lo ve, keimah awm Lalpa hi a ropui zawk a ni tih an hriat chuan a lo awm a, chumi atang chuan Krita chanchin an hrilh ta a ni. A thui deuh pawh pawi lo maw? Kan ti char char a ni. I duh leh lo mu thlum mai ula. A riak a rawn kal i ni mai a, thil reng chu a riak a kal hi a fum fe ber. Ka leh chu Rome miten an do avang khan Rome bung khatah chuan in lo chhinchhiah mai takin chanchin tha a zahpui lo thu a sawi ta le. Rome bung khat chang sawm parukah chanchin tha hi ka zahpui si lo, a ring apiang te tan chhandamna a ni si a, a hmasain Juda mi tan a ni a, a hnuhnungah Greek mi tan pawh a ni. A ti a ni. Chuan zan inah ka chah ve duh che u chu kan hmel chu kan zahpui pawn a pawi lo. A chhe ve em tawh. Sap ho hnar an nalh che chu he tangin a rawn kal a, tah hian a rawn kawh zum phiau mai. Keini hnar chu a hun lova reh bun ni awm tak tawi thing pek te hian. Sap ho hmuh se aha a ti a. Chutah pawh an la ang zui. Ka sawi duh chu kan hmel kan zahpui hi chu pawi ka ti lo. Pawi ka ti chu chanchin tha kan zahpui hi a ni. Chanchin tha i zahpui suh. Hei chu ka nun zawng zawng nen ka chah duh cheu. In leh lo han chhuan tur tlak em kan nei lo. Hei leng khuah tam hei khen in te in te chu a la zia awm. In tam zawk phei chu tunah Singapore ah va dah ro. In in te hi in chhuanna tlak lo ve chu. Bawlhhlawh paih motor an ko vang a. JCB in a tham sawm ang a. Motor chunga an dah ang a, a paih manah dollar 400 in a chawi ang. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah Lengpui elf atang direct in Delhi ah ka chhuk a. Eh sorry Kalka transit ka chuang a, Kalkata ka chhuk a transit tur kha a ni. Darlia kal leh tur ka ni. Tichuan computer ah chuan ka thlawhna chuan tur chu chil a rawn vir ta a, aw ka counter aw ka thlawhna number aw Darlia ka thlawh dawn ka ti a, ban lianpui bulah ka mu hi. Tichuan ka va en leh chuan rawn thlak leh a dar ruka a rawn ti daih. Ka mang ang ka ni, ka boarding pass nen khan i mil tawh lo. Information ah ka va kal a, hei entinge ka boarding pass hi a Darlia ni, entinge tunah dar ruka insawn ka ti a, keimah tia vel hi nia, aih sorry information ka rawn au kha i hre lo ami min ti a, ka muhil alawm ka ti a, aw chuvang ni chu Australia atanga lo kal hi inchuan tur a nia, mahse chhum a pik lutuk avangin a lo thleng thei lova, hetah Vietnam atanga lo kal hi inchuang mai ang min ta ni. E chuti te chuan ka boarding pass nen hian a inmil dawn em ni? Hei ka ticket nen hian ka ti ta. Min en a mawl min ti a nia. Min hrilhfiah ta a ni. Hetiang thlawhna lian hi 12 ka nei lo. Lungngai suh. Ka thu thu a ni a ti a. Ka en a, kan hmel lah chu a inang deuh reuh a. Anin 12 a neih laiin keiin a ke them pawh ka nei lo. Kan inthlau feng feng a ni. Mahse kei chu ka la zia ti rawh u, ka chuang a. Chuang lama thi tur hi in a awm mai. A hmun a hmu lo saw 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 ti vel tur khawvel liam mai tur hi ka lo mai. Mahse ka rilru a lo lang chu he pa hian thlawhna airline 747 12 a nei. Ani chuan a neih thlawhna hi a buaipui a phone a ri reng a pe char char a. Mahse amah kha a thiam. A buaipui thlawhna hi a hmu tawh lo vang. Kei he hmelchhe te hian tuna ka mita ka hmuh thei lo Krista hi ka buaipui ve a, ka sawi ve thlap thlap a, ka thi ang a, ka thih hunah Isua ka hmu ve thung ang. Chu chu kan danglamna a ni. Ani chuan tunah a mit hmuh theih a buaipui a, a thi ang a, a hmu tawh lo vang. Kei chu ka dam lai hian ka hmuh thei lo Pathian thu ka buaipui a, ka thi ang a, Pathian ka hmu ve chauh dawn a ni. Lalpa ropui rawh se. Kan inthlau vet vet hian ka hria a, nuam pawh ka ti. Ka sawi thiam hi ka nei lo. Ka sawi thin kha hauh rawh se ka bete a rawn ngaithla lo a rawn hau ta mai. Ka duh em a ni. Umm. Bung nihna ah chuan pakhat leh pakhat kha an inhmusit a, i pianthar pawh ka ring lo ve, i pianthar chu i dik lo an inti avangin Paul-a'n engatinge i unaupa kha i sawisel ni? I sawiselna ngeiah khan nangmah pawh sawisel i ni ang. Mitin an thil tih chunga rorel tur chu Pathian chiah a ni. Tiin ringtu Lalpan min sawisel hmaa lo insawisel a phal loh thu a sawi a. Bung thumnaah chuan khawve mi zawng zawng kan sual thu a sawi a. A bung leh changin duh chuan bung thum chang 23 ah mi zawng zawng an sual Pathian zawng rek pakhat te mah an awm lo. Bung thum chang sawmah pawh beram angin an duh duhna an vak bawk a ni a ti ta a. Bunglina chuan chu misual chu amah felna in van a kai thei lova, rinna chauh hi kan van kai theihna a ni. Bungli chang thungah Abraham-a'n Pathian a ring a, chu rinna chu ama felna ah ruah a ni. Rinna chauh hi kan felna ah Pathian min pawm sak. Lalpa ropui rawh se. Bungana chuan bung thuma kha sual kha engtia lo awm nge an hriat loh takin tiin Bunga chang sawm pahniha mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut a, mi zawng zawngin thil an tih sual avangin mi zawng zawng chungah thihna in ro a rel a ti a. Bungruknaah chuan chu sual chu ngaihdam a ni lo. Khenbeh a nih thu a sawi a. Bungruk chang ruknaah chuan a hnena baptisma kan chanin a hnenah khenbehin kan awm a. Pa ropuinain Krita kaihthawh ang khan keini pawh nun tharin kan nung ve ta a ti ta a. Bung sarihnaah chuan he kan mizia tuna i mizia tak kha rawn sawi a. Thil tha tih ka duh a ka ti lo a, ka duh loh zawng chu ka tih si chuan a titu chu kei ka ni lo, ka chhunga sual tih a ni. Bung sarih chang 70 ah chuti a ni si chuan dan chu a tha tia awi ka ni asin, hnai lo ve. Thil ka tih duh zawng ka ti lo va, ka duh loh zawng ka tih si chuan a titu chu kei ka ni lo, ka chhunga sual tih a ni. Bung sarih chang 20 ah a rawn ziak leh a, tichuan bung rianna chuan tuna i mizia ka mizia hian Pathian hma thiam loh min chantir thei tawh lo tih min rawn hrilhfiah ta a ni. Zanina ka chhiar kha min zui leh rawh le. Tu pawh Krista awm te tan chuan thiam lo chantirna reng a awm tawh lo. I mizia leh ka mizia hi ngai reng a nia. Mahse Isua a i awm phawt chuan i thiam channa Isua avangin Pa in a ngaidam che a, thiam a chantir che a, tuman thiam lo an chantir thei lo che. Mahse he i lei danah hian tam deuh ka sawi dawn a, thi hrang hrang. Hei hi hei te chauh in ka sawi duh a. He kan taksa chu tunah hete ka rawn sawi ang aw, tisa chakna i nei. Duhamna te, mi sawichhiatna te, mi ngaihna te, thinur te kan nei tawh. Hei hi Isua kan awm tawh chuan hei hian Isua lakah khan min hek thin mahse Pa in Isua hmangin thiam min chantir tawh avangin he kan tisa leh kan thil tih hian Pathian lakah min then thei tawh lo. Isua kha i neih tawh avangin keini leh Isua kan inzawm a, Isua leh Pa inzawm avangin kei leh ka Pa chu pumkhat kan ni. Ka kut ami chu tuman min chhuh lo ang a, ka Pa kut ami pawh tuman an chhuh lo ang a ti. Johana bung sawm chang 24 kha. Maw? Umm, ka sawifiah duh zel chu. Kha Isua Krista i neih hnuin i taksain i tisa duhna a zawm lo va, Isua duhna i kal phawt chuan Pathian lamah hian i huai em em a. Zero le, kan nitin nuna min ngaidam thei lo tu chu Pathian ni loin kan rilru hi a ni. I rilru hian a ngaidam ngai lo ang. Thawnkhat Johan bung hnih, bung thum chang 21, zero, unau duh tak te u, kan rilru in thiam lo min chantir loh chuan Pathian lamah khian kan huai thin a ni. Hei chu in fiah miah lo. A dik tawh. A fiah nih chu. Nungmah i fiah thiam em? I fiah theih nan ka rawn teh khin mai mai che aw. Tumaw hming kha? Martina kha. I i i i lungdar ah i kal ang. Lungdar an zu zawrhna zu tlem i va in a. I rawn haw a leng min an hmu miah lo che. Biakinn ah duh tawk i lam thei. Hrethiam em? Mahse, i va in leh a leng khawmi tleirawl ho in tur nen in intawk. I tih lai tak an rawn hmu an rawn hmu che a. Tichuan, i rilrun thiam lo chantir tan ta. Chuan nangmah hmutute chuan chi tam takin an ngaihtuah ang che. A thenin mihring ve tho alawm ni tih an ngaidam ang che a. A thenin kei chu mihring pawh ni se Pathian lama kal dur dur sia khatiang in chu ka ngaithiam thei lo ti tawk an awm ang. Kha kha chu anmahni ngaihdan dan a ni tawh. Keini va sawisak theih a ni lo. Aw, mi min hmuh dan hi maw sawisak theih theih lo, a theih lo a nia. Tichuan, mahse poem chu biakinn ah i lam leh dawn ta a. Kha i thil inlai hmutu kha lo inkhawm ve. Inthiam tawh, inthiam em? I ban in phar leh dawn a, i thil inlai tak hmutu an lo awm ve avangin i ti lai hmu reng an awih chuang lo ang che tikha i rilru a awm a, ban i phar dawn a i ngam ta lo a ni. Chu chu i rilru khan a ngaidam thei lo, Pathian chuan a ngaidam che, kha aia sual ropui pawh min ngaidam tawh. I hriat thiam em? Mahse kan rilru min ngaidam thei lo avang hian Pathian lakah kan huai thin lo. Chuvangin kan rilru inthiam loh min chantirna tur chin hi chu taksa ngei a sual hi kan kalsan ngai. Hallelujah! Taksa ngei a sual hi kalsan tam apiang i rilru inthiam loh chantirna hmuh loh chuan Pathian lamah i huai reng ang. I dawizep ngai lo vang. Hallelujah! I hrethiam em? Kan rilru hian min hek char char hrethiam em? Hmana chuti ti kha hna tlan tum a thil an leh tir a pawisa an rawn kir zawng zawng pe tawh lova i hman ruk kha ti vel mai mai kha min ti chak lo vek hrethiam em? Khang a i rilru in Pathian lama i kalna tur dal chu thil ho te chu paih rawh Paula in boruak mai ka hnek lo keimah leh keimah ka inhnek a ka taksa ka thuhnuaiah ka dah tih hi ka rilru a thiam lo min chamtir thei zawng zawng chu ka kalsan vek a ti na a ni. Hallelujah! Hei a ropui hi ka ti. Chuti tura inhriatfiah hi ka duh lutuk hi inhriatfiah lo zawk mah mai thei si. Hai call a ka sawi ka bei ring. Ka pi i hria em ka te hria e i sawi ring em alawm. A ring lam a ni lo. Ri ri a hming chu sawi lo ila mahse ka sawi lak lo tawh se ri khawdar ah pawh zawh duh nei zawng zawng zawt ro le kan tia kar khat kan zir zo chawlh ni chhun a ka thlen in nu ber kher a ding a lo oi pui lutuk a ka lo ngaihsan teh lun a oi pu Sangte midang chuan thu an zirtir hian zawhna an hawng ngai lo va nang chu i hawng a i fel e ka buaina ber ka zawt ang che aw a tia aw ka tia pu Sangte ka buaina ber chu maw Zing lam dar thum nge tlai lam dar thum i hma zawk a? A tu lo lutuk ni maw? Chu lam lam Pathian thu zir zir a zing lam dar thum nge tlai lam dar thum hma zawk. Aw, pakhat leh, awi te ten, awmna hi kan himpui a, awm dan a dik chuan malsawmna kan dawng thin. Ka sawi nawn leh a, mi Isua Krita a awm phawt chuan a him a ni. A bihrukna lungpui chu Krita a ni. A himna lungpui chu Krita a ni. Mi Isua a awm phawt chuan a him. Khawi lakah, sakawlh lo chhuak lakah Lalpan veng him ang che. Sakawlh hlau suh, vengtu in a ni ang. Hremhmun chu duh tawkin awm rawh se. Lalpa i awm phawt chuan i tan hremhmun chu khen ben a awm tawh. A hla lutuk. Nang chu khi lama kal i ni. Hremhmun chu khi lama awm a ni. Isua awm hi a pawimawh. Tia kan theih khin ange kan awmna dik a pawimawh zia chu. Awm dan dik aiin awmna dik a pawimawh zawk. Han sawi chhin deuh. Awmna dik. Awm dan dik. A inang em? Aw, tunlai Mizoramah chuan tam zawk chu awm dan dik hi van kaina an ngai a. Dik deuh a awm an tum tlat a ni. Chawlhni phei chuan Bawngkawnah ka inkhawm a maw? Bawngkawn present tam zia chu an member ringawt sang thu a ni. Inkhawm in pumpui an an tam zawk. Nangni inzat hming leh ti chuan ani chu sang thum an an tam zia chu an biakinn te khi e an pulpit phei chu chhungkaw pemna tham a tling. An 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 ziak chu. Va inkhawm ve thin a lo e chu ka khua khua ka zin hian ka kauh hran hran tih ka lo a ka khawm vek mai le fai chutah chuan ka rilru lamah chuan an inkhawm te hi nalh hian tum khawp a puan fen phel theih pa tawp an thep a ke ar tui sang nen a kal te an kal vat thei lo tlem si te a ti chu ti lang vat chho Tin an kan tlat oi in do pui lo thleng thut se ka chak lutuk a maw a tla ngei na hi hre dawn lo thawmhnaw tha in hak a mawi taka biak in a in tih thei tawk ang a an lam te khi maw an pheikhawk te an en pah a zah hi ka zak ngawih an ti nasa lutuk a maw in chei te khi Oi bom te rawn puak tu che ding Awm dan dik hi van kaina ni lo. Awmna dik chauh hi ni. Tunah hian he inchhungah kan awm. Kan awm dan inang lo. Hei, thenkhat chu tian in thu a, thenkhat chu tian in thlep a, thenkhat chu puan in bih a, thenkhat chu in ham a. Kan awm dan a inang lo mahse kan awmna hi a inang tlat. Ruah run sur se kan hul vek. In hian min veng a ni. Kan zavai hian thlawhna a chuang ila, e, enge Delhi a kal turin thlawhna chhungah lut vek ila, kan awmna in an chuan tawk, kan awm dan kha in an tir tum a ngai tawh lo. An pawh in an tir tum mala in an thei lo. A thenkhat in khawi lai nge kan thlen tih hriat tumin darthlalang bial te ah chal sin hnuai lam an en char char ang a. A thenkhat in phone an hmang ang a, a thenkhat in computer an khawih ang a, a then an mu thlu ang a, a then an rui ang a, ooh an ti ang a. Kan awm dan in ang lo, mahse kan awmna khan Delhi ah min phur a, Delhi ah thlawhna chhuk chuan ooh ti pa pawh a thleng, muhil pawh a thleng, darthlalang chalsia en reng pawh a thleng, phone be reng pawh a thleng, kan awmna kha lo pawimawh, mi tu pawh Krista awm phawt chuan Isua hian Pa hnenah min phur mek a ni. Keimah hi kawng leh nunna leh thutak ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnenah thleng lo. Isua chauh hi Pathian nen kan thlen theihna kawngpui, highway, a nih chu. A va tha aw! Pathian chu a ropui rawh se. Ka pi te hi maw en tho. Oi kei ka lawm em chu ka hmel ka en hian a ni. A chhan in hriat. Heta ka pi te pawh hi en lo. Tih danglam awm lo sela heti chen van han kai la ai a. Van mipui hian mang ang. An mang ang lutuk hi hla an lo chhang. Eng hla nge an sak in rin? Engtia awm thei nge mi ring a? Mahse min ti danglam ang a, tar chuan a awm tawh lo vang a. Vun khawr a awm tawh lo vang. Van taksain Korinthon ka bu 15 chang 46 ah lei taksa ropuina dang a van taksa ropuina dang a lei taksa chu a boral ang a van taksa chu a ropui zual zel ang. Hallelujah! Kan va van nei tak aw Isua kan nei hi chu aw aw va tha em. Hei ka ka lawm thin chu. He ka fi tak hi. Ti dang lam la ti dang lam la. Van lam chaw ei ngai lo ve la. Na kan thiam chu ni kha. Kan sai duh chu. Mawi ka ti kan awmna dik. Tichuan mi Isua hei thuthlung hluiah pawh awmna dik ho reng chu Nava hunah khan lawng chhunga awm rannung a nu leh a pa, Nava te chhungkaw pariat lawngah an awm a, lawnga awm lo kha mi fel tam tak lei dan a awm mahse lawnga awm lo chu an thi vek. Lawnga awm kha an fel ta ni lovin an awmna lawng khan tui lakah a chhan dam a ni. Rahabi nawhchi zuar nu khan enthlatute pahnih kha kawng dang a hawn tir khan an hawn dawn lai khan, En teh u ka pu teh u, kei pawn in nunna ka chhan him a, Jeriko kul hi Lalpan in kutah a pe che u tih kan hria a, kan vai hian kan khur a, kan tui ral vek a ni. Chuvangin Jeriko kul hi Lalpan a pek hunah che, nangni pawh in nunna ka chhan che u kha kei pawh min chhan ve rawh u, a ti a. Tichuan enthlatute pahnih chuan ani chuan min thlak thlakna kawngka te ah hian la zai sin lo khai la. Chu la zai sen kan hmuhna chu maw a him ang tih kan nunna chhanin kan tiam a, chhe cham deuhin kan tiam a che. Hei hi mawi ka ti. Nimahsela i pa emaw, i nu emaw, i naute emaw inchhunga awm lo reng reng kan chhe chamin a huam tel lo ve. A awmzia an hrethiam em? Amah kha mihur a ni, nawhchi zuar a ni. Tichuan kha nu chuan ka in a him dawn tih a hria a, an khua mite kha a val, He pa valai ho maw, lo kal ru, lo kal ru, hei lo kal ru, ka in hi him dawn, Jeriko kul a chhe tawh dawn, lo kal rawh a ti a, a autu lah kha mi eng ang nge kha? Ani chuan a hriat chian ka in a him dawn a, Jeriko kul a chhe vek dawn tih a hre tawh. Mahse mi a hmangaih a, an khawpum khan a hmangaih a, in a lut tur khan a sawm a, a ava te khan engah mah an lo ngai lo va, amah an lo en vang khan Patuai deuh eh lo kal rawh a ti khan i ti hma lutuk a, mi hming hria nge thinrim a ka lo kal leh ang an ti a, an ngaihdan a pel vek min hrethiam em? Tun pawh Putluanga te chung hian kuru sem nei aw an ngaithla, midang hi lo kal ve se ti an au leuh leuh chung hian tam tak chu an kal thei lo a ni. Kawng chu hlawnin a awm a ni, a lut erawh an tlem tlat. Mak deuh a nia. Kha nu pawh kha buai ve tho. Lo kal ru ka inhim dawn ti. Min au lu chu kan nu te min hmu ni. Ti mak lo kal leh deuh rat a. A ni lo zawng hlir khan ngaithla tlat a ni. Mahse ka duh chu i nu emaw i pa emaw unau emaw inchhung awm lo chu kan chhe chham in a huam tel lo. Inrin kep a theih loh tihna a ni. Ka pa Kohhran upa alawm, ka pa Evangelia alawm, ka ka nu chu chuti alawm tih avang khan fate kha kai theih loh. Kan zavai kan chhungkaw kimin Isua kan awm vek ngai. Chutah chauh chuan kan chhungkaw kim hian pa hnen kan thleng a. Lalpa ropui rawh se. Tichuan an chhungin chu inchhungah chuan an awm a, Jeriko kul chu a chim ta a, kha in chiah him a, inchhunga awm zawng kha an him asin. Rahabi kha a hur a reh reng reng lo, mahse a him tho. Lal Isua i awm avang hian i vawksa duhna hi a bo dawn chuang lo, mahse i awmna Isua hi i himpui dawn a ni. Kan awmna Isua hi kan himpui dawn, kan lampui a nih hi, tilo. Kei phei maw kan kan ramah chuan crusade kan neih hi keyboard in harna hla kan ti a maw kan sa kan la ei ka ban hi tawi ka ti thei lutuk a helam ka vai hian ni chhuahna lam zawk zawk hi hru fai vek se helam hian ni tlakna lam han hru kual ila ti ka tut thin a Pathian fakna hian ka lo tawi lutuk Evan ram lian te lah chu lam a thiam lo a eng hla pawh sa ila heti hian lam reng a maw pawh si dang hi nei thei lo chu chu a bulah Evan tho leng sial kha maw a ai sang kha lo lam ve si ani lah lo tui te an lo lam ve kha Evan ram lian te ti lam khan A kut zung ten a hnar kuah vak lo thin. Lam lai in hauh kha rem si lo. Ti ngaihna hre lova thianpa pawh kha a hang awm si lova lam pan a in veng a ti zawk lam leh chak chak. Kan buai thei se. Hindi ding si. Ka sawi duh chu. Eng pawh ni se zanin ah kan awmna hi dik phawt rawh se. I awmna chiang lo. Korintho ka bungkhat chang 30 nang ni erawh chu ama zara Krista Isua in awm. I awmna hi Isua a ni. Thawngni Korin bunga chang 17 ah tu pawh Krista awm te tan chuan thil siam thar a ni. Ngai teh u thil a lo hlui ta em. Hallelujah. Awmna hi a pawimawh pakhatna. Chuan i nitin nunah i awmna Pathian kha i awm danin a tih lawm chuan van i kai an ni tawh lo. Malsawmna in a um zui tawh dawn che. Thufing bung 60 chang sarih ah mi a awm danin Lalpa tih lawm chuan a hmelma nen lam inremin a awm tir thin. Kan awm dan hian Pathian ti lawm rawh se. Mihring tih lawm aiin Pathian tih lawm a hlawk zawk. Hallelujah! Pathian i tih lawm phawt chuan maw nangmah hawtute pawh Pathian i thian atan a pe zel ang che. A pe zel ang che. Number bung sawh bung 14 chang kua kan chunga Lalpa lawm chuan chu ram chu min pe ang. Hnawte tui leh khuaizu luanna ram a ni. Anni chu hlau suh u. Kan chaw tur an ni mai lo ti tlat a ni. Maw? Aw, thu ngaihthlak lai phone te lo bia maw? Tui kan in ve ang e. Aw, tichuan ka duh pahnihna chu Thuchah angin thahnem ka ngai a, ka inkhaikhawm leh ang a. Tuna in nun leh Isua hi a muhil ngai lo. A danglam ve ngai lo. A ropui ka ti chu Davida in Goliatha do tur pawn a kal lo. A pa Jesaia'n Davida, i ute an dam nge dam lo va in rawh le a ti a, aw le a ti a. Davida chu a beram venna vir vawm te nen khan a kal a, kekawr tlawm pawh a nei lo, kekawr bul a ni a, a kekawr bul pawh kha Tarzan a kekawr bul ang dawr nei lo te kha a nia, awi ka khawngaih zia chu. Chu chu a va kal ve ter ter a, a tichuan Eli a ruam a awm a, chu chu lui a nia, Eli a ruam a awm a, helamah Saul a, lehlamah Philistian mi an awm a. Philistian mi zingah chuan a hming Goliatha Fit kua leh in chiriat kei ai hian tlemin a sang hret thin a ni. Hei fit engzat nge? Sawm pakhat sawm a nia. Helai vel hi a tawng dawn ni che hi. Volleyball court saw fit riat a nia chung lam saw. A khabe hnuai awm dawn ni chu fit kua leh in chiriat. A ropui nia aw, a lian a nia. Tah chuan ka duh chu Chu chuan Bible in chiang nge chiang lo kan zawt thin aw. Goliatha khan Israel ho kha vawi engzat nge a lo vau thin kha? Ni engzat nge? Zinga mi chak kha rawn thawh chho la, keimah nen kan insual anga ka hneh chuan in vaiin kan sal a, min hneh chuan kan vaiin in sal ah kan awm ang tih khan ni engzat nge Goliatha khan a vau kha? Hria hre lo maw? A hria in awm em? Ka hre lo. Hre lo tawh. Mawi hian hria. Hre lo. I thei hil a ni lo maw? Hre lo, ni sawmli chu a vo thin. A vo thin. Ente kan ngam lo ni sawmli min vo se kan nin dan tur zet rawh. Kawmchhang te dek pe leh ring lutuk zan khat te pawh kan ning hman a nia. Ni sawmli a vo a ni. Chumi lai chuan Davida chu a va kal a, chu Goliatha tawng chu a hria a, He! Engatinge Pathian nung hming te a sawi a, Pathian nung chuan cho vei ni. Amah tha theitu saw engzat nge hlawm an ti ta ni. Mipui ten Saula'n a fanu a peng a, a ram zat ve pe bawk ang. A tha! Bai a tum ta mai. A u te, Davida u te kha Saula kut hnuai chian nia, a u ten lo kal a, Tunge Davida eh Goliatha ngamtu chu a va lian awm ve tia an rawn kal chu an nau a lo ni a, an nau a lo ni a, an zak lutuk kha hei lulawk haw rawh an thin hi ur lutuk hi an hmai hi sat indo en tura lo kal pawh i ni lo va, indo tura lo kal pawh i ni lo. I va phakar ve, haw rawh! An hau a, a ute tawngkam kha a ngaithla duh lo. A chhan chu a ute mitin Davida chhunga thlarau awm kha an hmu thei tlat lo. Tichuan Davida chuan, Sawpa that theitu saw engzat maw an hlawh ang? a ti leh a ni. Saula'n a fanu a pek a, a ram zat ve a pe bawk. A tha. Chu Davida thusawi chu Saula beng a thleng a, Saula'n ka ngam miah lo, ngamtu chu a va lian awm ve. Tunge ka hnenah rawn hruai lo? A ti a le. Saula chu a la thut thlek a lo thu a, Davida chuan rawn hruai lo. Saula lo hmuh tum dan chuan Goliatha tiapui ral thuam nen run ri thap tur a lo en a tumna lai khan Davida te khan rawn hruai tir kha kha maw ti aw nge ho hi a ti thei kha nge a tawngkam phei chu lo ngaithla rawh aw. Nang teh chei hi i kal thei ang maw ti? Mizo tawngah chuan chu aina a awm hran ka ring lo. Nang teh chei hi i kal thei ang maw? Ani chu tet te atanga ral do mi a sin a ni. Nang chu ral do mi i ni lo a ti Saul a, a hau ta a. Tichuan Davida'n, Ehe, Goliatha, lo awm rih rawh. He pa hi home crusade, personal crusade neih phawt a ngai ni hi, a ti a. Davida'n Goliatha lam en tawh lovin Saul-a lam en ta a ni. Tuna ka rawn sawi tur zawng hi Davida tawng Saul-a hnena sawi lo chhinchhe lo maw? Saul-a'n nang teh che hi kal thei ang maw? Ani chu tet te atang ral do mi sin a ni. Nang chu ral do mi in ni lo. A hmu sil lutuk a ni. Chu veleh Davida in Goliath tha en tawh loin Saul-a en chat mai ni. Hei hi a sawi chhuak a ni. Lo ngaithla em rawh aw. Tuna ka tawng tur zawng hi Davida tawng Saul-a a hrilh a ni. Aw lal ber a ti a. Kei chu maw i chhiahhlawh Jesaia beram ka ve ta. Greek Hebrai sawi lo. Kei chu maw i chhiahhlawh Jesaia beram ka veng a. Tichuan maw lal ber Ka beram vel te chu sakei bak nei leh savawmin an rawn seh a. Tichuan ka va bawh a, ka pawt. An thlah duh lo phei chu maw an ka ka pawt thler a. An ka mi chu ka beram te ka la thin asin. Chu sakei bak nei leh savawm hma a mi awmpuitu ka Pathianin saw serh tan loh pa hma pawh mi awmpui ang tih ka hria a ni a ti. I hrethiam em? Kha ka sawl a hnenah sawi a ni. Ka duh mang e aw, ka unaute u. Davida chuan hun kal tawh a Lalpa tanpuina leh Lalpa kut chak a hmuh kha hun lo la kal turah pawh a la ring ngam tlat a ni. Sakei bang nei leh savawm ten ka beram an seh, ka chhuh an duh loh chuan an ka ka pawt thler. Sakei bang nei leh savawm hmaa mi awmpuitu ka Pathianin saw serh tan lo pa hmaa pawh mi awmpui ang. Hun kal tawh a Lalpa chetna a lo hmuh kha hun lo la awm turah pawh a la ring ngam tlat. Keini chu vawiin thlengin Lalpan min hruai a, nimahsela naktuk atanin kan ring ngam tawh rel lo. Buaithlak Pathian hi naktuk ah thi dawn nge, bo dawn nge? Hlau suh! Nimin a hruaitu Pathian khan naktuk ah pawh min hruai dawn lo. Nikum atanga zanin thleng min hruaitu chuan nakum pum khi min hruai a. Kan pian tan tir atanga zanin thleng min hruaitu hian kan thih nun kan thlarau pawh a hnenah hruai dawn a ni. Lalpa chu a muhil ve ngai lova, ani chu a thu a danglam ngai hek lo. He Bible 13 changa ah eng ka mah ka kalsan lo ang che, thlah pawh ka thlah thlam lo ang che min ti tlat a lo. Hallelujah! A tha e, Timote thawng khat bung khat chang chang 13 ah keini rinawm loin awm mah ila ani chu englai pawn a rinawm a ni. A tha e, i rinawm lo Pathian hi i tan a rinawm lo. A tan kan rinawm lo, kan tan erawh a rinawm a ni. Hei hi ni ka lawm thin chu. Lalpa tan ni thum rinawm thei kan awm hle nen. Mahse ani chu kumkhuan kan tan a rinawm tlat a ni. Rawh. Inngaihzawng te hi maw pakhat rinawm lo viau mahse chu rinawm lo chuan a bialpa tan emaw rinawm tur hian a la duh a, rinawm deuh in aw la ti chak. Kan mumal lo ta hi. Kan khaw pawimawh ka rui lutuk a, a rui chho a nei lo na lawn thei lo, ka pa min lo hmuak thei a. A pa hi pawimawh i va rui em em ve ti a lo hau a. Nia, ka pa ka inzah chu in la maw i rui ve tho ang. A pa kha a pawimawh inzah a in loh vang mai mai rui lo ka lo nia. Mi hi an fing a sin. Ka camp center ah zui pakhat a rawn lut pu Sate a tia rui chauh e ka rawn lut leh tawp mai e i luh lo in engatinge ka rawn lut leh tawp mai tih chu ka ti a. Kar hmasa khan hei tun kan kem a, nizan khan kem kan chhuak chiah a, ka rawn lut leh nghal a ni hi. I nizan kem chhuak si e tinge i va rawn rui ve a? Chu chu mawle. Ka kem haw chiah kha ka thianpa lo leng a, zuin min rawn sawm a, a ka kem ka chhuak sia, ka in lo ang ka ti a, ka tang ve na a, i tlu leh tho tho ang min ti a. A tlu leh dawn pawh ni se kar thum hnu vel talah chuan tluk ka pawi ti lova tun chu a tha em mai a ka ti a. Mahse ani i tlu dawn tho tho chu a rei lutuk mah mah zanin a i tlu nghal mai ang hian min ti a, aw ka ti a hei ka lut tlu ri. Tluk te lo sam ve. Tichuan Saula chuan a nih leh va kal ta che a ti a. Davida chuan a virhvawm te nen khan kal mai a tum kha. A Davida'n a ngam tehlul nen Saula'n a hlauhsak leh a ni. Enteh kan fate emaw biakina ka zai ang an tih hian a zai tun an ngam na nu leh pa hian ui i zai sual eng emaw tia an zai leh pa chuan en tha ngam lo. A titu ai ti lo tu zawk hian lo lai a maw. Buaithlak thei nia. Mahni thu sawi ngam der a, thu sawi tute sawi fuh leh fuh lo hre thei em. Mihring kan tha ve nia. Aw, ka duh chu. A virhvawm te nen kal mai tum khan Saul an hlauhsak a, E, e, khati chuan kal suh, ani chu ralthuam nen a nia, ralthuam i nei lo kha, a ti a. Davida chu a ding a, Saul-a'n ka ralthuam hi mi bel rawh le, a ti a. Ralthuam khan Saul-a'n amah ralthuam kha Davida awmah awm phawk a, an bel chu a rit lutuk a, I, i frit em tih a hnung lamah pakhat an bel chu, I, chile a lukhum an khum tir leh phei chu a kha fek fek chauh a ni. Chem an pai tir leh phei chu a che thei tawh lo re re. Lalber hnenah a thaw hlap hlap mai. Lalber, Hetiang hian eng vawikhat mah ka ti ngai lo, ka kalpui thei hlal a ti a ti. Saul a ral thuam kha tha em? Tha lutuk. Mahse Davida tan chuan Goliatha beih nana a hnawk tlat. Zu kher hi a hnawk lo. Fel kan intihna pawh Pathian lam kan kal nana min daltu a ni tho. Tha kan intihna pawh Pathian lama tui halna min siam seuh tu tlat a ni. Zu in kher hi sualah kan puh a ni lo. Tha kan intihna te, fel kan indihna te hi Pathian lama kan kal min dan tu a ni tho tho. Ente Lalber, hetiang hi ka la ti thei lo a ti a, a ralthuam chu dah ta vek a. Ama virvawm te nen Elia luiah chuan a chhuk a, lung mum man thelh thawlh panga a la a. Goliatha nen hmachhawn hei te hi ka duh ee, ka duh thlawt a ni. Goliatha lian tawng an an inhmachhawn ran mai a. Goliathan, Hey! Naupang, i hmel lah chu tha reuh sia. Uia ami min ngaih. Keimah bei turin eng tinge khatia i lo kal? Vawiin ka that ang che. Ti tlat mai. Davidan lo ngaithla. Saira, Saira, e ngaithla char char. A vo vek tawh hnuah Davidan, Hmm, tun thei aw. Nang chu keimah bei turin feite feite te kengin i lo kal a. Kei chu i cho Israel te Pathian hmingin ka lo kal a ni. Vawiinah hian ka kutah Lalpan nang hi min pe tak. Ka that ang che nga, i nghawng ka tang a ti. A chem king zawk Goliatha khan i nghawng ka tan ang a ti ngam lo. Chem king lo lungmum mam king zawk khan i nghawng ka tan ang a ti ni chu. Awi helai hi a ziak tawh lo va pawi ka ti. A ziah loh ka rawn sawi lawk ang. Saula Goliatha chem pawh i kin lo kha engin nge ka nghawng i tan ang an ti a. I ah kha ka rawn ring a ni. Kha kha Johana a ziah lo zingah a tel a ti a ni. Ziah lo pawh tam tak a ti a. Kha lo chuan chem a king ve lo. I nghawng ka tan anga ti tlat ni lo chhiar ula. Tichuan a Bible ka lo en la. Goliatha chu Davida lam panin a kal a ti. A kalin a kal a. Davida chu Goliatha lam panin a tlan a ti. Ring lo mite aiin ringtu hi kan rang zel tur a ni. Ring lo mi hnatlangah pawh ring lo mi cel thel taka an thawh lai khan nang ringtu chu taima takin thawk rawh. Kan rang ngei ngei tur a ni. Sual in hmun a chan loh nan. Hallelujah. An rang tur a ni. Tichuan a verh vawng an la lo. Hei witness ho in lehkhabu engah khan an ziak a maw? Le lehkhabu te reuh te pawh kha a ri thleng an ziak thei. Ka chhiar mawn lehkhabu kha an ta heti a vai kha view vu vu an vawm a view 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 an fu chu thup tikhan an ziak vek a ri pawh an ziak thei vek a chala an fu zat mai a mak ka ti hei lawm inhriatfiah thei tur ka duh chu zero Sawlai Goliatha a en a, a lian em mai, ka hneh lo vang a ti a, a hlau a. Davida in Goliatha a en a, a lian em mai, ka ṭhelh lo vang a ti a, a ngam a. An hmu a inang e? An hmuh chu a inang a, an hmuh dan a inang lo mai a ni. Pakhat chuan a lian em mai, ka hneh lo vang a ti a, pakhat chuan a lian em mai, ka ṭhelh lo vang a ti. Engtin nge khawvel hi i thlir ve le? Inngaihtuah rawh. Thu sawi thiam nge i tum? Thu awmsa sawi turin i inbuatsaih. Thu sawi thiam i tum chhung chuan i ngual pawh ang. Thu nung hi sawi thin la, i nunah Pathian a pe zel ang che. Sawi fuh lo te kan hlau a, ti fuh lo te kan hlau a, mualpho sa kan ni tih hi inhriat a ngai. Enteh, Pathian chawi mawi rawh, a chawi sang ang che. Pathian a chawi reng reng a mawi lo ang ngai lo. A chawi ang che na i mawi mai ang. Chawi mawi. I chawi mawi. Ani tawp. Pathian a chawi reng reng mawi lo ang. Trai ka ti. Tichuan a pathum ne a pathum lehna ka duh leh chu kan hriat lo tan a pawi chu zero le Zakai chuan Jericho kula Jericho Lal Isuan a chhun pel dawn avangin a varanda atangin Lal Isua hmuh tumin a kal a. Aw Zakaia kha chhiah khawn a ni. Chutah pawh chhiah khawn zahau tu a ni. Chhiah khawn in hriat rawh. Keini lam chhiahkhawn leh Mizoram chhiahkhawn a inang lo. Mizoram chhiahkhawn chu a fair a, keini lam chhiahkhawn te chu an fair lo lutuk. Hetia referee phit tih a referee rawh. Ka khan king a kawng sir a ruk ten an ding a. Mi rawn kal a piang bike lukhum khum lo hmu leh phit phit. Hetia lukhum in khum lo. Aw pu kan thei ngila kan hmanhmawh deuh a. Tun hnuah fimkhur ro tlu la in luak keh pawp ang. Inrem Sanga zakai a hna ni ka kha a hnathawk in hriat theih nan maw? Mi ek in a vei a a chhin a awm loh chuan zakai hi phakar zia chu phet ti mai ni ek in atang enge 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 in ek in hi in chhin loh tho a lut anga a run thlawk anga in chawthleng a run kal anga in ei anga kaw tha lo in vei vek dawn sin tun hnuah chuan a chhin tha deuh in siam lo maw sang thum Chawi tir zel. Chawlhni tlaiah hmelchhe deuh an lo kal chuan phet ti tho. I hmel a chhe lutuk i tan nupui zawn harsa an nei. A an ngai em zu a rui ngai lo mahse Zakaia misual an ti vek. Bible en la, Lal Isua thlen in misual pa in a thlen sawn ti ni. An ngai zia chu an zingah in awm lo a inhrethiam lo mai. Chu chuan Lal Isua mi eng ang nge hmuh tum na kal ta. A mu thei em? Ai in hre tlat mai. Mu thei em? A mit tel ami? Tel lo. Engtin maw? Mipui an tam lutuk a, mah la tawi bawk sia hmu thei lo. Eh, a dik chiah. I chhiar fuh hle cher cher a. Zakaia mah la tawi sia tih hi fit ruk in chili ni ve na. Juda ho hian sang awm teh aw. Kan zingah tel se lawr tuau thawk. Amah lah a tawi sia, mipui lah an tam sia ti. A awmzia chu a tawi vang a hmu thei lo ni loin mipui vang zawk a nia. Tawi mahse mipui pakhat mah awm lo se hmu tho a. Bro. Ah, ka ni! Mi an tam si, ka hmu thei lo. A hawng mai lo. Zakin i in atangin Lalpa thu duhin i lo kal tawh. Tiraw? Zakai an i chhuahsan tawh. Mahse tunlai kan ramah mipui Zakai an Isua hmuh theih lo a hliahtu kha mipui a ni. Zaninah keini ṭhangthar te chu maw Isua kan hmuh theih lo a min hliahtu chu mipui a ni tawh lo, kan phone hi a ni. Kan phone hian kan hun zawng zawng a nei vek a, ṭawngṭai hun pawh kan nei thei lo. Chuvangin Zakai a hliahtu chu mipui, tunlai ṭhangthar min hliahtu chu phone a ni. Zakaia khan min hliah em mai ti mai lo, mipui kha kalsan a theipui kungah lawn. Lalpa i hmuh theih lohna a nih chuan a dal tun chuan thil tha pawh hi ka dah ngam lo. Chu chuan Pathian kan hmuh tha a ni. Theipui kungah lawn a, Lal Isuan Zakaia hmu a, Zakaia Isua hmu tih a awm ve lo. A chhan chu an kha beng mul a sei vek a, tunge ti kha an hmel ah Juda ho chuan inang vek a, a hrethiam lo. Theipaw tawkin theipui kak atangin tian lo thlir char char mai ni khawi ber nge ni aw. A enkual char char. Lal Isua, Zakai, lo chhuk rawh. Vawiin hei inah ka thleng dawn. Lal chawi lo an a va hmu aniang. Zakai a lawm lutuk kha, a hmanhmawh lutuk kha, a tawlh khan a tawlh thla a pum vun zawng zawng a pin vek. Thil an lo hmu thei khawp mai. Tichuan Zakai chu a lo chhuk ta a, Lal Isua chu a thleng ta a. Lal Isua engah Zakaia thil tihsual a lo lang ta phak phak mai a. A nun a tui ral a, a lawm a. Zakaia chuan Bangrela heta cement kua a a pawisa lo dah thin kha a la a. Lalpa hmaah chuan a insawi ta a, testimony a insawi ta a, Enteh Lalpa, ka neih zat ve hi Pathian te ka pe ang a, tu lakah pawh hlep ru leh la, a let hlin ka rul ang, a ti ta a. A nun zawng zawng a inpuang ta a, Lal Isua lawm a ding ve a, Enteh u, he inah hian chhandamna lo thleng ta, ani pawh Abrahama fa vuain lo awm ta, boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni tih. Lalpa ropui rawh se. Tun tumah hei in a lo kal che u, in nunah hian chhan tamna hi thleng zel rawh se. A tawp ber ata. Tawngtai rawn thlah dah su. Tawngtai hi mai mit va chhin kher lo pawn a tawngtai thei a. Mahse keini chu mai mit chhin kan la tul, kan mit hmuh in kan rilru a la peng a. Mosia te, Eliza te an tawngtai an chhing ve ngai lo, van lam an en daih. Ka pa an ti, an rilru kha lak peng in a awm ngai lo. Keini chu zir ve ka pa ti la ha thei hai rah kan hmu thei tiro ka pa ti le kan lo chho te nula la te an ni bible kai na an mai ni ching lo re la isua pa tong trai la zar lo chuang mo ti kan van la mai an dai an rilru kha pathian in fellowship tlat An min hmu mai mai kan rilru la peng tlat lo. Kan rinna chak lo lutuk a zir ve ngawt chi pawh a la a la An chu chhing rawh. Chhing chung pawh hi i rilru la vak zuk zuk. Hallelujah ti dawn leh kum chak nun lo hrep palai ngei. In dawi zep lutuk a Hallelujah. Ai amak ka ti. Kan mihring zia chak ta chak ta. Tawngtai hi uar rawh. Ringtu i tawngtai tam chuan engtin nge ka teh khin ang aw? Leiba nuai 50 nei la, zan inah han rul zo la, i thaw huai ang mai hian ringtu tawngtai thin te nun chu a zang reng. Piangthar si tawngtai ngai lo te nun chu maw mi sawichhiat hi an la bang chuang lo reng. Tawngtai tam la Bible chhiar tam rawh ka chah duh che. Chuan rinna i nei hi thil tih nen kalpui zel ang che. Tin i tawngtai emaw i inkhawm emaw mikhawm lo te chhung chhinchhiah chiam suh. Pathian in a tir loh che kha taima lutuk duh suh. I taima rau lo chu sawh thing ching rawh. Hete u, i in mumal loh zia kan sawi lawk ang. In tawngtai zah chiah a lang theih loh avangin in tawngtai zah chiah hi sawh thing hmunah lo chang zel sela. Oi a zim lo bawk. Hete malsawm kan dawng lo kan dawng lo ti su in dawng lutuk. In tawngtai zah zel i sawh thing hmun a rawn chak ta dat dat se. Oi a tan chut te. Kei sawm mun tai chu Chuti kal ten chuan ka te thin ama. An ni trai tam trai tam lo tih kan inhre thei si lo a, kan trai zah piang hi sawhthing hmun an sawi thin che. Ai kheti zah khe maw kohhran upa te te i lo trai tih hi lo lang ang a. Mi hau a tei bak teh lul leh a van trai tlem em. Thil te maw a ka thahnem ngai thil ka ngaihtuah nasa thin. Chuti khawp chu ringtu kan nia, malsawm kan dawng lo kan tih te chu kan lo dawng mah mah lo. Tiraw? Kan dawng nasa ania. Zui lo lo Pathianin Davida lal turin a thlang a. Saul a hnawl a. Hnawl tawh Saul a kha Israel ramah kum 20 a la lal a. Kha kha pawi ka ti lutuk a ni. Saul-a chu Amalek a va bei a, bawng thau leh beram thau a hawn avang khan Pathian hnawh in hriat a rawh. Chu chu Saul-a hnawl a, Samuel-a tir a, Davida hriak a zuk thih a, lal atan Davida kha thlan a ni. Mahse Saul-a'n Davida tha a tum avangin Davida zawk a tlan bo a, Israel ramah khan Saul-a kha a rawn lal ta char char a. Pawi em em chu lal lo tur a lal avangin Israel leh Jerusalem in chhiatna a tawk a. Thuthlung bawng Philistine ho in an laksak a, Babylon ah sal an tang a, Samaria kulh an tang a, ei tur nei lo an awm vek a nih kha. Kan nunah hian Pathian in lal tura min pek chu Isua a ni. Isua lal lova i ngaihdan i lal tir chhung chuan i nitin nun hi a buai reng ang a, in chhungkua in buai reng ang. Lalpa chauh hi kan chhungkua lal sela, kan mimal nunah pawh Lalpa hi lal rawh se, Kohhranah pawh Lal Isua hi lal rawh se. Chuti ni lova mihring in lal nan chuan buai vek zel. Saul a lal ve khang langa leh Jerusalem a chhiat ta rawh rawh mai kha. Tichuan Saul-a chu thi ta, mi an fein an rawn chhuah a, thi thei lo tian an rawn chhunna kha tan se tu thei si lo mang angin Amalek tlangval a hmu a, tlangval a en rawh, a rawn en a, min rawn pui rawh tia a va pui a, an thi ta a, an phum a. Chu pa vek chuan Davida a va hrilh a, Davida Saul-a thi ania a va ti. Keini chhete kan lawm ang tawh, Saul-a hlau a tlan kha nia, Saul-a thi maw aw hau pi kan ti ang tawh, a va nuam em. Mahse maw tha ka ti chu. Davida kha lawm reng reng lo. Saul-a chu a thi tak tak tih tuin nge a thin thiah thei? Lalber keimah em? A tlu thei lo a, min rawn pui rawh a ti a, ka pui a, a thi chiang a ni. A ni leh a ruang khaw nge in dah? Kan chhungkua in kan phu. In lal in phum avangin Pathianin in chhungkua hi malsawm chauh rawh se. An ti tlat ni chu Davida kha. Tichuan Saul-a thiah khan a lawm reng reng lo. Aw Pathianin thil a rel dan hi a va mak ngai em a ti mai ni. Keini chu ringtu pakhat a rawn keng thar a, a lo en ru zeuh zeuh a, a tlu leh a, a va pawi em tia va tih a nia ka rin tak chiah a ti rei mah mah ka ti mi tluk a ti kan lawm daih a, Davida a lawm reng reng lo. Tichuan Saul-a thi tih a hriat chuan Davida chuan haw mihring ngaih chuan a unaute la dam, a pa la dam, an khua Bethlehem a ni. Chutah hawng thei a ni. Mahse a hawng mai lo, Pathian a rawn a ni. Engkimah Pathian rawn rawn ang che u. Hei ka chah ber chu a ni. Pathian rawn lo a, vawi 50 pawh sumdawnna a lo tluang tawh mahna naktukah Pathian tel lo engmah i ti thei chuang lo. Pathian a rawn ta. Lalpa, Juda ramah ka chho angem? An ti a. Pathianin, Aw, Davida chho rawh. Lalpa ka lawm e aw tia kal mai tur kha kal mai lo. Lalpa han chho ta ila khawi khua nge ka han awm ang? A rawn zel a awmna tur thleng. Pathianin i han chhoh chuan i tawh hmasak ber khua Hebron khua a han awm ang che. Ti chak mai a i a kan khua ka haw thei dawn ang ni maw Hebron ah ka cham angai ni maw? Aw le Lalpa tia Hebron ah chuan a han cham a. Hebron a han cham ve leh mipui an lo kal a, Davida chu hriak an thi a, vawi hnih hriak an thi na. Davida chu lal a thu ta a, chhim leh hmar leh chhak leh thlangin Davida hmuh tumin mipui an lo kal khawm a, kut ruak a kal reng reng tumah an awm lo. A va ropui em! Davida chu thil pe a rawn pe. Pathian thu i rawn awi a, i tawngtai a, Bible i chhiar a, Lalpan ti tura a tih che i tih zel chuan min hmuh an chak ang che. Mi hmuh peih loh nih te hi khawvelah hian pian man a awm tawh lo a nia. Kawngah intawk dawn awi sawmnu tawh ai chuan tiang kawi zel chuan i chiang kuang tawh lo hle tih nan. Awi an kawta kal ai chuan tiang hei tlang tlang te an awm thei nia. Ni ti mai. Ni lo, mi hmuh an chak ang che. Kut ruakin an lo kal lo a thil pe an rawn pe a temple a sa ta a. Sipai an din rap ram mai a, Philippine ram ami thuthlung bawm a va la leh a. Helai a thuthlung bawm lak hi lo awm bak chu. Thuthlung bawm a va lak a. A tla a, sipai za hotu zinga pakhat khan a va khawih a, thi daih mai. David-a i khaih a, tutlung bawm hi hawn chi nih ho hi thihna a nih hi a ti a, hawn ngam loin a vawi khatna kha hawn ngam loin Obed Naomi tenah a dah daih a. Kha ka lo ka ngaihtuah ka chhiar ka mang an chu thihna a ni tih hre sia mi ina chu he mite chhung hi thi vek lo sia a tihna nge niang tawh. Mahse, Obed Naoma te chhungkua kha thian hnekin thla thum chhung an dah a khan malsawmna ropui tak an dawng daih. Tichuan le Davida'n e an thi lo malsawm dawn na ni tia a vawi hnihna va kal a an va la chu le Jerusalem a rawn thlen thei a, Jerusalem a rawn luh chiah chuan maw a lam ta leh kha. Lam ta dei dei lawm lutuk kha. A nupui Abigail khan a lo en ta a, E lo nuih zat a, E nula nula hma min uar rawh se tiin i lam a ni maw? a ti a. Davida fin avangin mipui awm lai chuan a hau duh lo va, mipui an haw hnuah nang leh i pa hian eng lai pawn Pathian hming in sawi chhia a, Pathian in nuih zat a ni. An chhia lo a, an nu Saul-an a pek Davida nupui kha a dam chhung a ching ta hmak mai a ni kha. Chuvangin Pathian fak leh chawimawi hi a zahthlak lo e. Hallelujah! Lalpa fak leh chawimawi hi a zahthlak lo e. Thufing bungli chang riatah chawimawi la, a rin a chawi sang ang che, i lawm chuan zahawmah a siam ang che. A va tha em! Ka duhtui lutuk a tawp ber tak ta chuan mihring enin Lalpa rawn bawlhsawm che. Lalpa en Lalpa rawn bawl la, i nun pum leh i dam chhungin Lalpa duh zawnga i nun chuan i thlah thlengin malsawmna in dang a. Chutianga Lalpa a kan awm hnuah kan nunin Lalpa a tih lawm theuh theih nan a thu kan sawi te Lalpan kan zat an mal min sawm sak rawh se.